Entrack man ta ama sabera chuan record audio kin metang chuanin das pathum kuin met leang chuan import audio file khu in met anga chuan in track du ber ka in thlang don ni heju ka than sa ni wangin in download na snapdeal ba no ni snapdeal ba tang in track download ka snapdeal ba han snapdeal kan zong na snapdeal ta tang khan attract kain la thadon ni chuan in du ber track ka ti han in download ta in convert na chuan achung zo ka hian track ki ta nge turani ya chan chu au clear zo wangin le vocal vel a clear vek zo wangin kan da don ni chuan in long press anga chuan achunga kan da don ni in long press khan tian track move down ti hi in met don ni chuan tin in du hla ber ka te han in record char thai to don ni chuan in oin thlang du chuan ta hian audio hi in click anga chuan heta EQ ti hi in metang EQ ti hi in metang chuan heta hian achana pe chuan tiang hian alo omanga chuan in hei hi in met anga chuan tian let EQ ti ve hi alo lang don ni chuan in du duin tian hei chuan siam lem thei anga chuan ma se record na pa ngai ni ovan classic room mic ti hi in metang hi man tlang pui ni ya chuan hei hi chu kan audio kan voice fiale ti ve na ka ni second man do chuan in the call te pang audio hi model te pang chuan add effect ti hin mangang in click anga chuan take care to it ti hin het leang chuan ma sabra chuan compression ti hi in hetang chuan soft ni ti ve ki in click lenga chuan noise gate ti hin met leng asan chu audio pa nga ya kan record ani lo wangin chuan plus ti hin met leng chuan compressor bokhein lut leng chuan soft ni ti hi in met leng chuan compression ti hi in met leng chuan pani na chuan plus ti hi in met leng chuan controller ti ve hi chu android kan man wangin reverb ti hi kan mang don ni chuan hei ve hi zai pa ngai ni chuan tiang in du mang the nga in du mang the don ni chuan rep b ka chuan night club ti hi an man berani night club hi thado berani night club ti in metang chuan tian in zo chu ni ber me chuan tian in du danin la ve chuan siam thei to don ni chuan khong ei tangin channel hi me subscribe ve theu to ni a lo me